Zanah hian kan thupui tur chu kan hun tawng mek nena inhmeh zawngin Lal Isua leh harhna, Lal Isua leh harhna tih hi hmang tawp mai langin Lal Isua leh Thlarau Thianghlim tiin tawngkam dangin kan sawi thei ang a. Chu chu ngun takin kan ngaihtuah ang a. Hei Bethlehem bial lah bawk hian kan pastor hovin August ni riat velah khian Thlarau Thianghlim chanchin kan zir dawn a, Venglaiah khuan Zairah hian a kam keuhna ang deuhin Lal Isua leh harhna, Lal Isua leh Thlarau Thianghlim tih hi kan han sawi dawn a ni. Pathian thui ngaithla ang. Chanchin tha zawn a ziak. Inhnaih te tein hmun thu mi kan chhiar ang a. Zawnah bung 14 chang 25 leh hnih ruk chhiar phawt ila. Chang 25 na. In hnena ka la awm chhung hian heng thu hi ka hrilh cheu hi. Tin, Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hming a rawn tirh tur khan chu mi chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Tin, bung 15 chang 26 kai ngaithla leh ang. Tin, Pa hnen ata thlamuantu in hnena ka rawn tirh tur Pa a chhuak thlarau dik tak chu a lo thlen hunah ani chuan ka thu a hriat tir ang, nangni pawhin in hriat tir bawk ang, a tir ata ka hnena in awm avangin. Zawn a ziak vek bung 16 chang 14 a ni ngaithla leh ang u. Ani chuan kei min chawi mawi ang, ka ta mi a la anga in hnenah a hriat tir dawn si cheu a, Pa in thil a neih zawng zawng ka ta a ni, chuvangin ka ta a mi a la anga in hnenah a hriat tir ang che u ka tih hi. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen. Le tuna kan chhiar rah hian Thlarau Thianghlim hi Isua atanga chhuak. Lal Isua rawn tirh, ka hminga ka tirh tur a ti a ni a. Tin, a tih tur a sawi chu Lal Isua thu rawn puang a, Lal Isua thu rawn hriattir a duh zawng rawn pho lang tur leh thu taka hruai lut turin Isua chawi mawi turin Thlarau Thianghlim harhna a lo thleng thin a ni tih kan Bible-ah kan hmu a. Zailah hian heti taka Kohhran hote chung lam atanga ni chhuakin min rawn hlawh a, harhna kan chang thin hi. Mihring finna leh felna ina a phu vang a ni miah lo a. Pathianin a kohhran ho a ngaihsakna vang a ni a. Nizana kan sawi ang khan kohhran mi nih hi Pathian mi ih nihna a ni a. Kohhran mi ni miah lovin heta Pathian mi tha tak thlarau mi tak ih nih ava tum khan a buai thlak tlat mai ni. Hei kan ramah chuan harhna channa hianin ih kal sual hi kan tam tawh mai a, kan rama tual to ih pawl zawng zawng hi an ni deuh vek mai a, thlarau thianghlim chhala kal kawi kha. Heng ho hian Thil pawi tak chu Isua leh Thlarau Thianghlim hi an then hrang tlat mai a ni. Lal Isua leh a Thlarau Thianghlim hi then hran theih a ni lo a. Thlarau Thianghlim chuan Isua min kawhhmuh a, Isua chuan Thlarau Thianghlim min chantir a. Pentecost chuan Cross-ah min hruai a. Khatiang zel khan Trinity, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi sawi hran theih ni mah sela then hran theih miah loh a ni. Chuvang chuan kan bul tan I na lamah hian Isua hi tunge ni tih hi sawi phawt ila, tah chuan i Thlarau Thianghlima harhna i awm dan te ah kan sawi pakai dawn nia. I Lal Isua hi tunge ni? Mizoram Kristian te hian Isua hi tunge nia kan ngaih kan hria reng reng tih hi ka zawhna a ni fo thin a, keimah mimal pawh hian he tun hma khanin sikul zirlai buah chuang thin a mitdel parukin sai an khawih a, a pang va khawihtu chuan Sai chu hetian a mam tha pur mai ni, ih a hmul deuh bawk a ti a, a nawn khawihtu khan e khai khai sai chu chutiang a ni teuh lo mai, changel ang hianin a mum a, a mam pur mai ni a ti a, a mei khawihtu khan a rawn hnial leh a, inṭang dik lo ve ve. Sai chu chutiang a ni lo, hmun phiah ang mai hian tian ih a buk a, a ther fur mai nia ti a. A ke khawihtu khan a rawn hnial leh a, in za vaiin in tang dik lo vek, sai chu chutiang a ni lo, tian bel thleng ang hian a bial mup mai nia rawn ti a. Chu an hmuh dan kha a hrang vek. An hmuh chinah an dik vek. Dik vek mahse an dik kim lo vek. Sai an hriat dana kha dik chin nei vek, dik kim lo vek a ni a. An sawi dik lo tih ngawt thei ni lo a, an dik kim lo a ni mai. Zanah hian nang leh kei hian Isua hriat chin kan nei vek. He harhnain Lal Isua chanchin a rawn puanah pawh hian I thenkhatin kan hre thuk deuh a, thenkhatin kan hre thuk lo deuh a, hriat chin kan nei vek. Kan hriat a kha za awm vek a, a dik vek, mahse kan za vai hian Isua kan hre kim lo vek. Zanah hian tunge Isua hre kim, tunge Isua hi a full, a full pap a hria, lo chawl chhuak deuh ti ta ila, tumah in lo kal ngam ka ring miah lo. Lal Isua hi tunge ni tih a hre ber pawh hian a hriat aiin a hriat loh hian a tam zawk a. Chuvangin Zainah hian i Lal Isua hretu i nih hi chu kan i nge ni kan pha lo, a hre kimtu nih erawh chu thil har a ni a. Kan ramah hian a Thlarau mi ber, changril ber, changsang ber, Isua thu hre ber hi kan tam khawp mai a. Chuvangin zanah hian Isua hi tunge tih hi kan han zir ih leh dawn a ni a. Mitin mai nunah hian a chiang a chu chu Isua hi kan hriat dan ang ang hian kan nung mai a ni. Vawikhat chu bus ah kan chuanna ah Ka bula mi nen ka inhnial kan inhnial mai a, ih ka hnial ka hnial a, ani pawhin min hnial tho a, hotel ah chaw kan ei ta a, ka hnunga mi kan thianpa khan i hnial i hnial kha ih Doctor a nia, sipisialist a ni leh nghal asin a ti. Bus a ka thu leh chu ka hnial tawh lo reng reng. Ka hnial dan kha medical lam thil a ni leh nghal a. Kha kha ka lo hnial ka lo hnial mai a ni. A chhan chu doctor a ni tih ka hria ka hria lo miau a ni. Amah kha ka hre chiang lo a ni. Ka hriat chian tawh hnuah chuanin a bula thusawi awm tawk kha ka hre ta tlat mai a, chu mihring puite pawh an mahni kan hriat chian khan an bula awm dan ih kan thiam a, Isua hi kan hriat ang zelin kan nung a ni. Entir nan inkhawm peih vak lo chuan Isua hi biakin a biak fo tlakah a ngai lo. I ngai lo tihna a nia. Rawngbawltu inthlah dah deuh i nih chuan Lal Isua chu tih tak tak a biak tlak vak a i ngai lo tihna a nia. Tawngtai thlah dah deuh i nih chuan Isua i biak fo chiah pawh i ngai lo tihna a nia. Ka ngai alawm, chutiang ringawt chu hlem thuhriltu i ti mai thei. I nun dan khan, i awm dan khan Isua i hriat dan a tarlang vek. Zep chi a ni miah lo. Ruk ruk kan chin chuan Isua hi kan ngai ho hle tihna a niang. Engah mah kan ngai lo tihna a niang, kan zah lo hle tihna a ni bawk ang. Chuvang chuan kan nun dan hian Isua hi tunge ni? Pathian thui kan hria a, kan nunpui loh chuan Pathian thu chu hriat tawk so lawm nunpui tham a ni hleinem kan tihna a ni a. Tawngkamin a thuk ber ber, a ril ber ber, a changsang ber ber pawhin insawi ila. I nitin nun khan, i office-a i nun khan, Bazar lama i nun khan Isua i tunge ni tih i hriat dan a kha a pho lan avangin Zion-ah hian Isua i tunge ni i tih ve thin tih hi mimal nun takin i ngaihtuah ila. Hei tunlai hla pakhat hian hriat chian leh zual che ka va duh em a ti a. Mahnia kawnga kan kal laiin inah a lo sa hlarh hlarh mai a, tunge tu sak nge pawh ka hre lo a, tun thleng hian ka hre chuang lo tu sak nge, a thiam em em ka tih pawh a ni chuang lo a. Mahse khain kan kal pelh khanin ka thinlung a nung ta riau mai a ni. E khai aw, hriat chian leh zual che ka va duh em tih chu Lalpa Kei a hminga pastor hian ka va mamawh e aw, ka la hritlem lutuk che a, ka hriatna a la bei tham lutuk a, hriat chian leh zual che ka va chak ve Lalpa tih hi ka rilrua ka tawngtai ra a ni a, hriat chian leh zual che ka va duh em? Nang leh kei hian Lal Isua hriat chin kan nei a, a va la tawk lo em ve aw tih hi a ni. Hrechiang ilang chuan tiang mai mai hian kan nung miah lo vang a, kan hriatchian lo thin avang hian nun kan thlah dah a, a pawlawh thin a ni a. Chuvangin Isua hi tunge? Isua hi hriat dan chin hi a awm a, pakhat chu thu a hriat a awm a ni. Ramhuai te pawh khan an hre tlat mai a ni. Engtinge Bible a tih kha? Ramhuai te pawn an ring a, an khur thin asin a ti a ni Jakob-a chuan. Isua ring khawpin an khur thin a nih chu ramhuai te pawh. Mahse ramhuai te hi chhandam an ni thei lo. Lal Isua ah khan an inpek loh avangin Isua ni tih an hria a, Pathian Fapa ni tih pawh an hria an khur a ni. Mahse kha kha a tawk si lo. Pilata khan Lal Isua chu hre chiang khawp mai a, sualna nei lo tih pawh a hria a, kraws a khen beh tling amah awm lo tih pawh a hria a. Ka chhuah mai dawn tiin a rorelna kawt atang khan a au a, Juda mipuite chuan, Kheng bet rawh, kheng bet rawh, an ti a. Pilata khan a zawt let a, Enge a sualna? a ti a. Juda mipuite sualna pawh an sawi thei lo. Pilata chuan, Ka vel anga ka chhuah mai dawn aw, a ti a. Mipuiin an phal si lo. I chhuah chuan Kaisara thian i ni lovang, an ti a. Pilata chu inchhunga lut a, chawhtawlh ah tui a bun a, kut a sil bawrh bawrh a, Juda te danin, He mi fel thisen hian ka thiang e, nangnin in tih tin ti ro. Keini danin mi tih hlum theihna kan nei lo. Nangmawn i ti hlum thei a rawm aiawhin i chhuah thei, i kut a mi a ni an ti bawk si a. Pilata khan a khen beh dawn chuan a sualna a hmu si lo. A chhuah dawn chuan Kaisara thian nih lo a hlau bawk si. A bing chum chum ang chu a khuk a ral riai riai te pawh a chak ang chu, lal a lo ni ta kha inchhir te pawh inchhir hial ang chu. A hma a rel tur kha khirh lutuk. Isua kha tan si, a sualna hre si lo, khen bel tul si. Pilata hi Lal Isua khan a chhandam duh mai lawng maw? Khatiang khawpa amah tantu leh amah ngaisangtu mipui hmaa a sualna ka hre lo tia au chhuak rawi rawi tu kha Lal Isua khan khawngain a chhandam duh mai lawng maw? Kan ti mai thei. A chhandam duh lo anga enge chhan? Khatiang em em a ngaihsan ni mah se, thutlukna siampui dan chu tual thahna avanga tan ina an dah Baraba kha a chhuah a, Isua chu Kraws-ah khen beh turin a pe ta a tih kha a ni chat chat mai. Isua kha ngaisang em em mah se, thutlukna siampui dan chu a ngaihsan kha khen beh turin a pe hmiah mai a ni. Zailah hian kan ramah hian Lal Isua ngaisangtu chu kan tam mai ti lo. Mahse Isua hian a ngaisangtu a mamawh hauh lo nia. A ngai ropuitu a mamawh hauh lo nia. Pilata anga keimahnia a sualna ih chu kan hre miah lo, kan ngaisang a, zuin mite pawn kan ngaisang a, tualthattute pawn an ngaisang a, an ngai ropui khawp mai Isua hi. Chu chu Isua'n a mamawh reng reng lo. A ngaisangtu kha. Lal Isua hian eh tunge a mamawh kan tih chuan amah hre diktu a mamawh a. Amah vanga thutlukna siam rap raptu a mamawh a. Zanah hian hei kan lam tual zau a, lam tual khatin tiang kan lam mup mup a, a va ropui em. Van pawh khian hmuhnawm an ti ve ang a, Thlarau Thianghlim a harhna a ni a, Kohhran i chung lam atanga ni chhuakin min rawn tlawh a. Pathian Kohhran ho hi kan upa ten buh deng khawl anga duh duh an her an her nun thei ni miah lo a. Chung lam atanga finna lo chhuk Thlarau Thianghlim in a hun takah min rawn ti harh thin hi a ropui em em a lawmawm a. Pathian faka nula leh tlangval naupang te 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 nen kan han lam luih luih mai hi a ropui a hmuhnawm a ni. Mahse kan sawi duh tak chu, chu aia hmuhnawm van khian tih an nei a, chu chu enge ni? Lalsangzuali hla chuan misual sim ten a hnen an pan lai hi vantirhkoh ten bih an duh. Vana, E, mi fel 98 leh sim chuan tur nei lo te aiin misual sim pakhat chungah decision siamtu Lal Isua vanga sim hmingpua Lal Isua pantu te hi van khian engtinge tih Hallelujah Lalpan a hmu leh ta tih a kut bengan au rual na chhan chu Kan la mup mup na phen a, sim na kan neih hi ni. Hetiang in ri mup mup ila, bazar a i duh am sim si lo la, hetai hlep ruk thin sim si lo la, hetai tih dan pangai sim si lo la, harhna thawrawng a ni ngei ngei ang kan harhna hi. Chung kha vang ki van khian enge hmuhnawm a tih ber? He kan harh la vang hian kan office work a danglam ang em? A ni leh khawi lai emaw kan duhawmna kha e Pathian thlarauin ka nunah hna a thawk a, hetiang hi ka ti ve thei tawh lo a ni tiin Lal Isua vanga i kalsan lai tak khan van mite an lawm che ni. Hallelujah Lalpan a hmu leh ta tiin kut an lo beng tlat a nih chu mawle. Chuvangin Lal Isua i tunge kan tih chuan amah avanga decision siam a, kan ka in fak mai lo a, kan ban in fak mai lo a, kan chhungril nun leh kan taksa zawng zawngin a thutlukna siampui rap rapna hmunah harhna dik a thleng ang. Chuvangin zanah hian Isua tunge nia kan hriat kan kohhran hian heti tak maia Bethlehem veng kohhran harhna ropui chu kan veng chhung hi a thianghlim kawk kawk tur a ni ringawt mai. Kan inchhung nun te, kan khawtlang e hruaitute rorel dan te, a ni leh mipui vangtlang e VC te thu kan awih dan tur te, engkim mai kan biakin pawn lamah hian kan inthen ngawm khawvel la hmunah te pawh hian he harna hi kan hmang tangkai dawn a ni. Chu chu van mite khian an hmu duh em em a ni. Chu chu kan harhna hian a tin zawn a, thu mai a harh lovin hmana 1600 harhna khan taksa chetna harhna kan chang tawh a. Kan che chho ngar ngar a tun thleng hian taksa chetna harhna kan chang. Khasi te chuan inkhawmin khua kan vaw ngai lo reng reng. Tiang hian an lam vut vut ngai lo reng reng. Harhna pawn changkhatna rawh a ni. Keini chutian Pathian Thlarauin min uap a, Mizoram Presbyterian Kohhran anga van nei hi khawvel en an awm ve hial lo ngem aw? A ropui a ni. Tin, Sanga Zakua 30 vel lai atang khanin taksa chetna mai ni lovin thu a harhna, pian thar harhna kan tih hi khi lam khawchhak lam phuaibuang phul len vel atang khian a lo chhuak a. Thu ia thu ah kan harh a, kan chiang ta em em a, taksa chetna kan bansan chuang lo a, kan hausa sawt Mizoram Pathian thu ah. Thu ah kan chiang a, chhandam ka ni, van khi ka in a ni ti chungin Pathian fakin lam thual ah kan lam dawr dawr a hlim awm a ni. Tunah tak hian eng harhna nge kan hma bak, kan mamawh? Nuna harhna, nuna harhna, thil tih a harhna kan va mamawh em ve aw. Kei ka tawngtainaah chuan Lalpa nuna harhna rawn thlen rawh. Kan ram hmel danglam khawpin, kan sawrkhar kalhmang danglam khawpin, kan office work zawng zawng danglam khawpin, Kan rama corruption kan tih kan tih te pawh a zung nena kan pho ro la chu he harna hi a niang. He harna hian khatiang kha thawh theih chuan si loh chuan meipui angin harh nei sur zel kan ngai kan ram hmel ti danglam turin. Harhna avanga Mizoram hmel a danglam a, Bethlehem hmel hi a danglam chuan Isua a ropui ngawt ang. Mahse nun danglam tel lo tih tur min pe miah lo harhna hi a nih chuan tian kan hlim anga reh leh mai ang. Ramhuai zawl ten ngai an awh leh tih ang khan ngai kan awh leh mai ang. Chuvang chuanin nunah harh ila, chumi avang tak chuan a ni Pathian Thlarau Thianghlim hian min sawm ni harhna hmangin. Kei ka lo teh ve danah chuan hetiang tak maia Pathian Thlarauin kan ram dung leh vangah hna thawk hi sawmna a ni a, engti tura sawmna nge nun tak taka kan harh theihna turin, ram thianghlim kan siam theihna turin, ram ropui kan luah theihna turin, Kristian nun dan dik tak kan khawlaiah, kan biakinah chauh ni lo kan neih theihna turin Mizoram i Thlarau Thianghlimin min sawm mek a ni. Min sawmna chuan taksa chetna hmangin min sawm a, eng eng emaw hmangin a maksak deuh deuhin lam tualah tikhanin a eng eng ni thil hmuh mak deuh deuh te a kel kanga sawntlung damdawi cross eng A nge ni, eng eng emaw khang zawng zawng kha Pathianin min sawmna vek a ni a. Thlarau Thianghlim hnathawh a sawmna chauh duh tawk a, min sawm chhan kan tih hlawhtlin loh hi a hlauhawm ber. Pathian Thlarau hi min pawl chuk chuk a, min tivir chuk chuk a, min kalsan leh ta a ni reng reng lo a. Min an pawl vek vek chuan awi ka rei ka duh tawh lo ti khawpin min pawl a, min an kalsan leh vek vek chuan koh lawm lawm ngai awm ang hian kan hre tlat mi thenkhat ten chutiang thlarau chu kan nei lo kan Bible ah hian Thlarau Thianghlim chuan kan zingah hna thawk reng a, amah kan lo hlat tawh vang leh Kan tih tur kan lo tih tawh lo te, kan lo inthlah dah tawh te, kan lo kalsan tawh te, ram hla taka kan lo vau bosan tawh keimahni awm reng khan min hnuk hnai a, taksa chetna hmang tein, thil dang dang hmang tein, phurna tein Kohhranah hian hei tunah hian hna thawk mek a, hei hi thli ang a ni, thli ang a lo thaw a. Thli a tleh reng reng hian thing leh mau te rawn chhem a, thing leh mau an chhem hian a nghin dan a inchen miah lo nia. Thlarau Thianghlim pawhin min sawm mek a, kan nghin dan a inchen lo. A nghing a kha Thlarau Thianghlim a ni tawh lo, mihring kan ni tawh. Kan nghin dan chu a danglam khawp mai. Kan nghin dan ringawtah hian saw saw la chang dik, saw saw la chang dik lo tia teh teh tur hi a ni lo Thlarau Thianghlim hi. Bawp chu beng thleng thlengin khai pawh ni ila, kan lu te chu a tliak mai anga tih khawpa thingin nasa tak pawhin chang mah ila. Heta lo ding ngil reng leh kut beng chek chek pawhin lo awm ila, a enga pawh kha kan nghin dan a inchen lo avangin a inang vek. Sawta lu thing nasa sawn thlarau a chang chhah tih tur a ni kher lo. Engvang e kan tih chuan a nghing a kha mihring a ni a, thlarau zia hi a nawi lo reng reng a, a changtu mihring kan nawi thin avangin kan lan chhuah tir dan kha a inang lo mai a ni. Kan sawi ber duh zawk chu khatianga chet chhuahna leh a kal hmang lamah teh lovin Isua a chawi mawi em? A chan thlarau khan. Isua chawi mawi em? Thutak a hruai lut em? A ni tin nunah khan thatna te lo par chhuakin a ni lo leh a hlauhna a thla muang em? Midang chungah thatna entir em? Office kal mi nih chuan nimina hlep ruk, nikuma hlep ruk duh te kha tunah hian a duh a duh tho em? Tah khan nen ang u hmiang, Thlarau Thianghlimna thawh leh thawh loh chu. Thlarau Thianghlimna thawh dik tak chang chuan hetah a takin ti tur a siam sak a, chu chu hlen chhuak turin a lu kha sawi mai a ni, a ban kha phar tir mai a ni. Chumi phenah chuan a ti tur tak chhuam a, chu chu kan thleng zo ang em aw, kan kohhran harhna hian. Vawikhat chu Spurgeon sap leh a thianpa hian harh eh harh runpui lai hian thu an sawi a, a insawi chhawk thin an ti. Spurgeon thianpa sawi zan chuanin inkhawm bang reng reng hian a va thiam em, kan thusawitu chu a thiam hle mai an ti a, an ri mur mur mai a. Spurgeon sapin a sawi ve zan chuan inkhawm bang hi an ngui ngiai mai a, tuman a thiam e, thiam lo ve an ti lo reng reng. Tian ngawi rengin an kal ngui ngiai mai a, an in an thleng a, zanah mut nan an siam a, khum laizawlah nupa an titi hmasa ber chu Thiani thiana Zaina Pathian thu kan ngaihthlak atang khan kan nupa hian Isua tan enge kan tih ve ang tiin thutlukna an siam thin an ti. Pathian thu i sawi luai luai emaw, thing zawna kal vut vut emaw, a thawm ring ring emaw hi a ni kher lo. Heta chhungril lam nun rawn hneh a, chu chuan engtia tih nun tur nge, enge tih tur enge tih loh tur min kawhhmuh a, hei Pathian Thlarauin chung lam atanga min hriattir duh chu a ni a. Chuvangin Isua a rawn chawimawi a, Isua thusawi zawng zawng i lo theihnghilh tawh kha I nunah khan a rawn hriattir leh ang che anga, Lal Isua chawimawi tur ang ko chhuak anga mah fak lo thei lovin i inkhawm thla dan a zawng zawng kha Pathian biakin ngaihnan a rawn pe ang che anga, engah kohhran i ngaih loh kha kohhran huang chhung a awm lut zia leh ka taksa a tih ngeiah khan kohhran mi dik tak nihna a pe ang che anga, I nitin nuna Kristian nunah mite entawn thlakin a buatsaih ang che a, Isua kha nangmah khan a langsar dawn a ni. Chuti ni lova heta i a chet channa leh a maksak zawnga kal ral ringawt khan chuan Lal Isua leh harhna hi a inkungkaih thei dawn lo reng reng a ni. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim chu a awm. Mahse, Isua ai hian kan chan dan hi kan ṭan ang. Kan sawina deuh lawk ang e. Isua ai hian kan chan dan hi kan ṭan palh ang e fimkhur ang u. Pu Zadawlan a tih ka hria reng chu. Harhna chang reng reng, Thlarau Thianghlim chang reng reng an bulah hian Isua hi Beelzebula zawl a ni tih lah an haw lo reng reng. I lam dan pui hi a ka awih lo e han ti ila an tap pur mai nia tia. Lal Isuaia kan chan dan te hi kan kan ngaihhlut zawk chuan kan chan dan kha kan Pathian zawk chuan a dik dawn miah lo a nia. A chantirtu Thlarau Thianghlim enin chu chuan Lal Isua i chan dan khan a pantir che em? Engang pawhin zai la en buk nasa la, naktukah hian Isua i hmangaih zual sawt dawn em? Kha kha he har hnen a tu avangin thil reng rengin Lal Isua fawkkhawm vek a, a chawhmeh lam hi keini chuan kan buaipui thin. Hei ruai kan hreh fo a, fatu ho te buaina ber eng nge ni kan tih chuan chaw ah an buai ngai lo reng reng. Chaw ei thei lo in awm em tiin an au loh loh ngai lo reng reng. Ke pali ei thei lo in awm em hetah sangha hetah artui an tia fatu te an buai em. Kan ram kohhran buai nei nge ni kan tih chuan a chawhmeh lamah a ni, a chan dan lamah a ni, a hmuh dan lamah a ni. Nizana kan sawi ang khan kan dai chin ramah hian kan buai a ni. A ni leh Bible-ah khan Bartimaia khan Lal Isua i hmuh duh chuan Jericho kawng sirah ding la. Isu Davida fapa min khawngaih rawh i tih chuan i hmu chu i tih loh chuan i hmu chiang lo ang a ti ang a. Zakaina rawn hnial mai ang. Bartimai dawt vek i sawi chu. Theipui lera i lawn ve hma loh chuan Isua hi a chiang thei tak tak lo reng reng a ti ang a. Thiput Veronica khan a rawn hnial ang a, in tang dik lo ve ve lawm. Lal Isua hi chiang taka hmuh theihna tur chuan a puan hmawr fe min deh ve hma chuan in var tak tak lo ka rawn ti ang a. A inhnial luih luih mai dawn sin. An an hmuh danain an hmuh Isua lungrual mai sela. Zailain i chan dan kha tan suh. I thlarau chan dan i thil pek dawn kha ngai nep rawh ka ti miah lo a. Mahse kha kha Pathian suh. A chantirtu Lal Isua leh Thlarau Thianghlim kha khan amah ang tu leh hruai chem. Kan chan buai leh buai lo a teh tur a ni lo a, nau kan nei emaw, bawng hnute kan nei emaw, kan u emaw, eng pawh ni rawh se. Lal Isua hi a laiah awm se la, a laiah Lal Isua din phawt chuan harhna a buai ngai lo reng reng. Amaherawhchu tun hma atang khalin harhna a buai chhan chu a lai Isua ding ngai lo a, a laiah mihring an din thin vang a ni. A hmu mak mak leh a chang mak mak kha an Pathian mai a. Tlira te kha Sanga chukua 13 ah mak deuh maiin a chang a, Kohhran atanga hnawhchhuahin a awm ta a. A nu a Sanga chukua 33 ah Ngopa khua sang ber a, harhna mak deuh mai a chang a, a insat a, an zawn hawng a. Aw in a rawn bia a, sang ber tawngtai la. A dam hmak ang a ti an tawngtai a, a ke tuam khan an phel a, ser pawh awm loin a dam hmak mai a. Khua atang hian, in atang hian chhuak la, chumi a dam lo alawm, chumi a dam lo alawm, chumi a dam lo maw lut rawh. A luhna apiang khan dam lo an lo, a tawngtai a, an dam hmak hmak zel mai a. Mitdel pakhat biakinah kher tawngtai a tum avang khan, tawngtai dam a tum avang khan, Mipui an maimitsing an tawngtai a, a var thei si lo a. Upa pakhat in hetah thlarau dik leh dik lo thlarau bawkin a rawn hriat tir a niang chu. Aw, ka man che, Satan ei zawl a ni a ti a. Khatang khan a reh hmiah mai a, Kohhran atangin an hnawt chhuak ta bawk a. Chu mak deuh deuh in an hnawh chhuah. Sanga chukua sawmthum parungah, Sanga chukua sawmthum parukah Khuangtua khan harhna a chang a, Thenzawlah. A harh nasa lutuk a hriatna a nei a, tihdam theihna a nei a. Miin an bawr hut hut mai a, thusawi a thiam si a. Amaherawh chu hmeichhe lamah lo tla tlum deuh a, nu hovin an bawr zual ta bik a. A zinna te khan khawdaiah Aidubu ka sa a, tah khan nu ho te lo tawmpui thin a. Pastor ni khama kha mah hnawt chhuak turin an ti a, a hlauhawm zia chu. Pastor ni khama a hnawh chhuah dawn pawh khan a hre em em mai ni pastor zawk khan. A va kal ta Khuangtuah hnenah chuan, Khuangtuah khan pastor a lo hmuh ve leh, E, i tih tur ka hria e. Hreh tak chunga thing bula i tawngtai lai pawh kha ka hmu sin a lo ti a ni. A lo puang fai vek mai a ni. Tah chuan an hlawt chhuak ta a, Kohhran atanga chhuah khan hmeichhe lama a talent dawn kha a saw chho ta zel a. Hetah Mawngkawla chaw bak tawnga'n chaw tun thleng hian a faten hmeichhe lamah talin an tawng chhunzawm ta zel a ni. Kha kha a mak em em mai a. Kan ram harna kal tuah hian a mak mak hi Setana la hmang duh ve tho mai a ni. Chuvangin he kan harna hian kan fimkhurna tur chu a mak emaw a mak lo emaw lam kha ka sawi ka sawi tum tak chu ni lo a. Kan harna chan reng reng hian Lal Isua a chawimawi tlat chuan a mak kha mak lo zo vek a, a mak lo pawh mak vek thei tho a. Isua aia sawntlung damdawi hi kan ngainat zawk phawt chuan kan kal sual ngei ngei ang. Vang thingkunga kraws ih tih vel mai mai hi eh kan Pathian zawk chuan kan kal sual ngei ngei ang. Chuvangin he kan Zoram harhna hian Lal Isua hi chawimawiin awm sela, Isua harhna a ni, Isua rawn tir a ni. A thu a thu zawng zawng kha min hriat chhuah tir a, Lalpa ni maw? ti a, ama tana decision kan siam a, he kan nun hi amah kan thalharh theihna turin Lalpan kan zatana thu malsawm rawh se. Amen.